Pathian khawngaihna leh zahngaihna avangin kum 2024 chu kan lo thleng ve leh ta reng mai a. Pathian khawngaihna ropui tak changtute kan ni. Mizoram Baptist Kohhran member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista min chhandam tura kan tana tlawm taka ran in a lo piang hmingin chibai ka buk cheu a. Amah kan Lalpa min duh dan leh min beisei ang taka he kum kum dawm tak mai kum 2024 hi hmang theuh turin duhsakna ka hlan cheu a, Pathian hmingin in zavaiin mal ka sawm cheu a ni. Mizoram Baptist Kohhran Dinna hi a lo rei ve ta hle mai, hei kum 130 kan lo hnaih ta thuak mai. A bul te atangin Pathianin kan ramah he kohhran hi min din a ni tih hi tuman kan hai awm lo ve. A dikna te pawh nitinin kan hmu zel awm e. Mizoram Baptist Kohhran hian dinchhan pawimawh tak mai kan nei a, chumi kan dinchhan chu Pathian ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo lanfiah deuh deuh na tur atana rawngbâwl hi kan dinchhan a ni. Chumi hnuaiah chuanin thupui kan nei a, chanchin tha mitin tan tih a ni. Chu chu Assembly in Biakinn tina tar tura min tih angin vawiinah hian kan biakinah kan tar ta zel a. He thupui ropui leh tha tak mai hian Kohhran ho te pawh nitinin biakina kan kal leh he thuziak kan hmuh hian min fuih thar zel thin a ni. Tichuan, kan dinchhan leh kan thupui te tipuitling tur hian BCM hian thil tum hrang hrang kan nei a, chu chu kan constitution ah te pawh khan kan ziak chhuak a. Chung chu a chip chiar a sawi loin tawi te te in ka han highlight hmasa duh a. Kohhran ho ten kan dinchhan te leh kan thil tum te hi kan ngaihtuah ngai lovin kan chiang lo thei mai thei a ni. Tichuan kan sawi ang khan kan thupui chanchin tha mitin tan tih hi kan thil tum pawimawh ber pakhat a ni. Mizoram Baptist Kohhran hi a lo pian phat atanga vawiin thleng hian kan ngaih pawimawh ber leh kan thupui ber chu chanchin tha puan darh hi a ni. Hemi kawngah hian Pathianin nasa takin min hmang a, tunah hian Missionary pawh sang chuang zet mai kan lo nei ve ta a. He rawngbawlna atanah hian keimahni va sawm pawh ni chiah lo, rawngbawlna a thawk tha leh thawhpui tlaka min ngaitu tam tak an awm avangin tunah hian India ram chhungah te leh foreign thleng pawhin thawhpui pawl 51 zet tunah hian Kan nei nih chu chungte nen chuan chanchin tha thahnem ngai takin kan hril thin a ni. Pathianin helam kawngah hian mal pawh min sawm nasa hle mai. Kumin kum liam ta bikah pawh khan thlaruk chhung lekin thlarau bo 3304 zet thlaruk chhungin min pe a ni. Chutiang chuan nitin thlatin hian ram chhung leh ram pawnah te Pathianin thlarau bo min sengkhawm tir a, kan lawm em em a, hei Pathian lawmna ber pawh a niin kan hria a ni. Tin, chu bakah chuan kan thil tum pawimawh em em mai chu Kohhran ding tawh sa enkawl leh din belh zel a ni a. Tunah hian Mizoram Baptist Kohhranin tual chhung Kohhran 180 lai mai kan lo nei ve ta a, Tun kum liam ta ah khan hmun hrang hrangah a lo ding belh ve zel bawk a, hemi Mizoram chhim lamah te, hmar lamah te leh India ram hmunpuiah Bangalore ah te, Kolkata ah te Kohhran thar Pathianin min pe zel hi a lawmawm em em a, chumi din belh zel leh a enkawl chu BCM thil tum pawimawh tak a nih avangin chunga Kohhran member te leh a bik takin Kohhran hruaituten thahnem ngai takin Kohhran duhawm tak chak tak Pathian chenna kan din zel theihna turin thahnem i ngai zel ang u. Tin chu bakah chuanin kan thil tumah hian Kohhran pawl dangte nena thawh ho tih kan danah khan kan ziak bawk a. Pathianin khawngaihna avangin helamah hian nasa takin tun hnaiah min hruai a, hei kan unau Presbyterian te nena kan thawh hona kawng pawimawh tak mai pakhat Christian Hlabu te pawh Ennawn turin meeting te kan nei ho va, tuna kan hla neih mek zaruk atang hian zaruk 50 thun ila kan ti a, hengah hian kan mi leh sa te Pathianin a pek hla thar engemaw zat te pawh thun turin rel tawh a ni a, reilo te ah Kristian hlabu duam tak mai kan unau te nen hian kan buatsaih peih leh dawn a ni. Chu mai bakah Mizoramah hian Council of Churches In Mizoram tih hi din turin rorel a ni a, Kohhran pawl hrang hrang Mizorama awm ten lungrual takin hei hi kan pawm tawh a, kumin chhung hian hei hi a tak chan tir theih ngei kan beisei a, hemi Council a lo din chuan Full Time Secretary te awmin awmze nei takin Kohhran ho thawh hona tha zawk kan neih dan tur te, Mission rawngbawlna a kan tan ho dan tur te, leh ram pum huap harsatna lo thleng hmachhawn dan tur te engte pawh he Council lo ding hian a hmachhawn thei dawn a, thil beisei awm tak leh thil lawmawm tak a ni. Tin, BCM hian zirna lama tan lak tur a tih angin hei tunah hianin AICS kan neih bakah Hatim College te kan nei a, Higher Secondary School te kan nei a, school engemaw zat kan nei a, chu bakah chuan thual chhung leh bial in an din English medium 30 dawn lai kan enkawl bawk a, helamah hian Pathianin nasa takin kan Kohhran i mal min sawm bawk a ni. Tin, Relief Harsa te tanpui, mangang te tanpui tih hi BCM thil tum pawimawh tak mai a ni leh bawk a. Tun kum liam ta ah khan Pathian khawihna avangin kan unau raltlan Myanmar atang te, Manipur atang te, Bangladesh atang te in engemaw zat kan nei a. Heng mi te hi a sum fai te leh a hmanrua hmang tein nasa takin kan tanpui a. Ka han chhut thuak thuak in tun kum liam ta ah khan ram dang atanga tanpuina kan dawn te nena belh khawm in nuai 70 vel dawn lai hi raltlan te pualah hian BCM hian kan hmang thei a ni. A lawmawm hle mai. Helamah hian Kohhran ho ten tan kan la zel ang. Khawtlang nun siam thatna kawngah te pawh ṭan lak zel a ni a, hei BCO te kan nei a, tin chhawmdawlna in te kan nei a, tin chu bakah chuan Counselling Centre te kan buatsaih bawk a, tin Camping Centre Lungleiah te Aizawlah te kan buatsaih bawk a, tin chutih rual chuan hei Aizawl lamah In leh building sak lamah te hma kan sawn zel bawk a, Aizawlah Baptist Centre ropui tak mai kan hawng a, Lungleiah Assembly House tur kan din chho mek bawk a, Lawngtlai lamah Lai Christian Centre kan din mup mup bawk a, chutiang zawng te pawh chuan Pathianin he kum chhung hian min hruai a, a ropui hle a ni. Tin, hriselna leh tihdamna lama rawngbâwl hi BCM thil tum pawimawh tak a ni bawk a. Chu lam kawngah chuan phak ang tawkin ṭan kan la bawk a, zirtirna te kan pe a, hospital pahnih kan ran bawk a. Tin, kawng hrang hrangin mipuiten hriselna leh damna an neih theihna turin ṭan kan la a ni. Tin, kan thil tum pawimawh tak mai pakhat a tawpna ber kan sawi duh chu sum leh pai lak khawm tih hi a ni a. Heng kan rawngbawlna hrang hrang leh chanchin tha mitin tan tia kan thupui tipuitling tura hmanraw pawimawh tak chu sum leh pai hi a ni. Tun kum kal mek kan hman mekah hianin kan sum leh pai hmuh beisei chu crore 124 a ni a, chu chu nuai 10,000 leh 2,000 chuang a ni a. Pathianin chu chu thlatina kan hmuh tur ang zat hi A mite kal tlangin min la pe zel a, a ropui kan ti hle a ni. He financial year a lo tawp pawh hian Kohhran hote thahnem ngaihna avangin he kan target, kan budget ai tam hi min pe leh ngei dawn niin ka hria a, a lawmawm em em a ni. Chutiang ang chuan Pathianin kawng hrang hrangin mal min sawm a, Tunah hian Kohhran member nuaikhat 76 leh 6404 lai kan lo ni ta a, tualchhung Kohhran 680 680 kan lo ni ta a, thawktu pawh kan lo tam ve ta khawp mai. Tunah hian thawktu zawng zawng hi 1339 lai kan lo ni ve ta a ni. Kum 2024 ah hian BCM member leh chhungkua zawng zawng ten Kan dinchhan leh kan thil tum te hre rengin keimahni zawn theuhah thahnem ngai taka rawngbâwl turin kan insawm a, kan inchah nawn leh mawlh mawlh a ni. Tin, Chu bakah chuanin ka rilrua Pathian thu thuchah tawite han tih rik belh duh kan neih chu. Vawiinah Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar kan chhiar a, chutah chuanin Jakob-a lehkha thawn a mi hi kan chhiar a, ka rilruah a rawn lut deuh ta vang vang a, Bungli chang 14 naah khan naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo, in nunna chu enge ni, chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi a ni si a, a ti a. Vawiinah hian he kum thar atana Kohhran ho te hnena thu tawi te kan sawi duh lai a chang ka innghahna tur atana kan duh chu In nunna chu enge ni? tia Pathian thuin zawhna a siam hi vawiinah hian he Pathian thu hmang hian he kan thusawi ngaithlatute zawng zawng hnenah hian ka han zawt thar ve leh duh che u a ni. Tunah hianin kan rilru leh kan ngaihtuahnaah heng ang zawhna hi a awm ngai lo pawh a ni maithei a, kan la inzawt ngai lo pawh a ni maithei a, Mahse, i han inzawt ve hrim hrim teh ang. Engvangin nge ka lo pian? Eng atan nge ka lo pian? Vawiina ka lo la dam ve reng hi chhan a nei angem? Tih hi inzawt ta ila, chumi chu chhan i tum theuh teh ang u. Hmanah khan Jawaharlal Nehru chu America ramah a kal a, Tah chuanin khatih hun laia khawvelin mi thluak tha ber a an ngaih Albert Einstein engkim hria ang an ngaih hnenah khan America sorkarin enge kan tihsak ang chen tih khan Albert Einstein min hmuh tir ro tih kha a thlang tlat mai a. Tichuan an inkawm ta. An inkawmnaah khanin Pu Nehru-a khan he zawhna hi a zawt ta a, engkim hria Nia khawvelin an ngaih hnenah chuan nun hi a awmzia min hrilh rawh tih hi a zawt teh tlat a nih chu. Mak deuh mai chu kha scientist ropui ber mai khan a awmzia ka hre lo, no tiin a chhang tlat mai nih chu. Chu chu mithiam ber anga ngaih te pawn an lo ni a. Vawiinah hian a tawngkam chuan nun chu chumi khami chu alawm tiin kan chhang thei mai thei a. Mahse nun hi A awmzia taka hi kan nun zawk hian a chhang dik em tih lai erawh hi chu a pawimawh lai tak zawk niin ka hria a. A mak khawp mai nun hi thenkhat rei tak an dam a, thenkhat rei lo te an dam a, thenkhat an hrisel em em a, thenkhat an hrisel lo va. Nu leh pa chhul khat atanga lo piang te nunzia pawh hi a hrang daih te a awm a, Han en reng reng pawha unau piang hmun an ni dawn em ni tih tur te hi an lo awm a, mihringin a chhan thiam loh zawhna tam tak he nun chungchangah hian a awm a, sawi tur tam tak a awm thei awm e. Marawh chu chulam chu lo ni rawh se. Bible hian nun awmzia tawite a sawi hi han sawi ta ilangin pakhatnaah chuanin nun hi Pathian siam a ni. A ni ngawt mai. Hei thenkhat chuanin kan nu leh pa te siam leh engmaw tia lo piang anga inngaihna te pawh a awm mai thei. Mahse Pathian thu atanga kan hmuh chuanin he nunna hi Pathianina a siam a ni tih hi a ni. Chu chu a siam ringawt lova Kolosa lehkhathawn te kan en chuanin engkim hi ama tan a siam a ti leh ta a. Nunnei Pathianin a siam a, ama tan a siam a, eng emaw hun atan khawvelah hian a dah kan lo ni theuh mai ang. Taksa, rilru, thlarau neiin a siam a. Mi an dam rei maw dam rei lo maw, an mi pakhat hian stage pathum an paltlang ta a, Pakhat chu thil awmzia hre vak lovin nu pum chhungah thla kuai maw kan hmang a, a dawt leh ah chuanin mihring angin kan lo piang chhuak a, kum 70 emaw ai rei te pawh a lo ni leh a. Tichuanin a pathumna chu thih hnu piah lampangah hun bi awm tawh lo chatuan atan chu chu mi zawng zawngina an paltlang stage te chu a ni ta a. Chumi stage tin chu an pawimawh em em mai a, nu pum chhunga kan awm kha pawimawh vak loin kan ngaihtuah a ni maithei. Mahse, vawiina kan lo pian chhuah a, mi pangngai kan nihna tur atana hian a pawimawh em em a. Ka mit kha nu pum chhunga pahnih tha tak anga a rawn siam loh chuan mitdela ka lo pian chuan nun hrehawm takin ka piang dawn tihna a ni. Chuvang chuanin nu pum chhung kha a dawt atan a pawimawh ang khan vawiina kan nun hi tun atan hian Eng nge ni tunlai thalai tawng takin It's my life te an ti a, tiang khan duh duh a nung leh khawsa thei angin an inngai ni mai thei. Nimahse, chu chu a ni ngawt lo. Vawiinah hianin nun pathumna, a stage pathumna ah khan kan la kal dawn a, chumi atana kan inbuatsaihna tur atana vawiina kan nun leh kan hun hi Pathianin min pe a ni. Chuvang chuanin vawiin atana nun nawm kan neihna tur atana te a next khawvel atana chatuana hlim taka Pathian hnena kan awm theihna tur atan vawiina kan nun kan hun hman dan te hi a pawimawh em em a ni. Chumi atanah chuanin thil kawng hnih khat lek kan sawi duh chu pakhatnaah chuan vawiina kan nun mek, i nun mek, ka awm dan mek, ka khawsak dan mek aia tha zawk hian he kum thar 2024 ah hian kan awm thei a ni tih hriaiin chumi tur chuan ṭan i la teh ang u. Mihringah hian Pathianin theihna tam tak a dah a ni an ti thin a, potential tam tak a dah a ni. Tumahin Pathianin mihring a siama amah a theihna a dah eh han hmang zo emaw, a tawp han thleng zo emaw hi tumah an awm lo an ti a ni. Chuvang chuan nang pawh, kei pawh vawiina ka nih mekna aia tha zawk, Lalpa tana tangkai zawk, chhungkaw tana tangkai zawk, pa tha zawk, Nu tha zawk, fate tana nu leh pa tha zawk, nu leh pa te tana fa tha zawk nih theihna hi kan nei theuh mai ni. Chuvang chuan kum 2024 ah hian hnung lama kan lo awm dan leh kan lo nih tawh dan zawng zawng aia tha zawk a nung turin i inbuatsaih teh ang u. Chumi atanah chuan Hei hriselna kawng te pawh a ni thei ang. Kan ei kan in te vawiinah hianin keimahni tan ngei a tha lo tur mi tam takin kan ti. Mahniah khanin TV ah ka ngaithla a, tun kum liam tah hian Mizoramah drugs avanga kan thih tam ber kum a ni, mi 67 an thi tih te kha ka ngaithla a. Tiang ang chuanin kan nunah hianin Hetia vanduaina avang harsatna kan tawh hi chu awm ngei mai. Mahse, keimahni a nunna harsatna tam tak awm hi keimah lo insiam thei a ni tlat zel mai a. Ka ei ka in tur that tawk loh avang te, ka tih loh tur ka tih avang te, ka khawih loh tur ka khawih avang te, ka sawi loh tur ka sawi avang te hian keimahni ah hian harsatna kan lo insiam fo thin a ni. Chungte chu pumpelh tur leh hriselna tha zawk nena Pathian rawngbâwl turin Vawiinah hian kan nunphung, kan life style te hi i siam rem teh ang u. Petera chu Petera tha zawk nih theihna kha a lo nei reng mai. A nun hmasa leh a nun nuhnung chu a danglam em em. Paula pawh Kohhran ho ti duh dah thintu kha Kohhran phuntu a lo ni. Chuvang chuanin vawiinah hian mimal tinte hian nge ni Pathian tan tangkai zawk nun duhawm leh mawi zawk kan nei thei a ni. Chumi atanah chuan hun Pathianin in ang theuha min pek, nikhata darkar 24 min pek theuh hi tha takin tangkai takin hman i tum teh ang u. Hei dam rei te hi kan sawi thin a, a pawimawh a hlu em em a ni. Mahse dam rei ai chuan dam chhung hun hman that hi a lo hlu zawk daih a ni. Zo Mizorama chanchin tha lo thlentu Sap Upa leh Pu Buanga te kha tumah hian engtia rei nge dam le tih hi an sawi an sawi lo. Mahse an hun chhung, an dam hun chhunga an thil tih erawh kha chu vawiinah hian he ram hian Mizoram hian a theihnghilh ngai tawh dawn lo niin a lang a ni. Chuvang chuan kan dam rei leh rei loh te lampang aiin kan hausak leh kan retheih te aiin kan nih ang anga kan hun te hi kan hmang tha em tih zawk hi keimahni theuh i infe enfiah ang u. Tichuan a tawp berah chuan vawiina kum 2024 kan lo hmu ve leh mai hi enge ni Pathianin chhan a nei ang a, Nunna leh damna min pek, he kum thar min pek hi Pathianin min pek chhan a nei ngei ang. Kum tlem lai deuh kal ta ah khan pa pakhat cancer chau tak chuan, Aw, lo dam leh ila tih ka va han chak teh lul em? a ti a. Lo dam leh la enge i tih ang? tia an zawh chuan, E, Biak inah ka kal ang a, Pathian hming ka fak ang a, a ropuina turin ka ban te hi amah chawimawi nan ka phar dawn a ni, a ti a. Chu chu a dam lai leh a hrisel laia a tih duh miah loh tute maw a dah tlat. A tih ve tura a ngaih loh kha a ni a. Marawhchu a hun te a lo tawp dawn ta nia a han hriat tak tak ah chuan dam tha leh ila ti leh thei ila tih a duh ber chu Pathian chawimawi leh Pathian ropuina tur atana a nun hlan kha a lo ni. Vawiinah hian chu chu kan ni theuh dawn chutiang ang hun kan hnuhnung kan hun hnuhnung tak a last minute kan thlen hma a vawiina Pathianin hriselna te damna te chakna te theihna te min la pek lai hian min siamtu Pathian tan kan nun i hlan theuh ang u tiin Kohhran ho te kan insawm a ni. Kan nun hi Pathian tan i hlan ang u. Lalpan kan za tanah mal min sawmsak rawh se.